sang suan bung sarina ziak tu ma chuan ra sel pasal tha chal hlir te hovin an khua lai lung an han thleng le zet chu an lal zai dam meu po atin rim ngang aniang a in so sana kuk kuk khermai chuti zong chuan mo kan chipui engkima ai kataluang za turin hetiang hian bo min han ti tuna chuan khodang lalte point min dem hau lovang ka photo zong ka ngai tu lo ani lo ma se an la ka tangin ka chu theina om chun chu an khonen lam ram thak ani mai ate tha cher cher mai lian ngai u te pani po an thinarim kher mai reng lian dile lal nu la an trap deuh pur reng mai si lal fa pa ngur la chuan longoi takro aron kal do ne tunge min dal theyang eng po thleng don sila ka soi hong ya yang che ati ve cher cher mai lai lung khwa te chuan phun pui erin mong wa run turina an buat sai mup mup mai an khwa ni se kho in tian chet an lo ni nen pasal tha nei ve ve khwa an lo ni ba ka lal fa pa ve ve la khol thang hial an lo ni boka atu zok zok po anin lau lo kher mai mong wa khwa jing thovin an mi tang te an plan suak bek ti le an mani veng tu pani an lo phor be teng ti an mu chuan an thin arem ngang mai le zui le ngal mai turem ni ang an ti lai chuan lal tum sang a chuan ni lo ve an ni khan kan la ka rong ta kha chet reng an tum ni in alang lo kan tlang wal te hetianga an man thei ni chuan tha po an that thei ti a chiang reng lom kho po an hal thei ma se eng ma ti lovin an chuak mai ani hi thil thlen dan hi ka hre thiam lo top mai nang ka pasal tha hian dot zong min kam thot lo tura ka nga ya khole kho hial in chem har chuak thei ani ti la in she om sia han ti chuan pasal tha sial nga ma chuan lalpa chu min ring tel te uriaw in ka hre chu le enga kalal ne na thu dik lo ka soingam te lulang a han ti ya heti mek la hian sial nga ma hruai nuna chan ta chung te po an lo rum vong phong thung si ma se an lal fa pa in a lo vo lok diam to wangin eng ma an soingam bok si lo lal nu mek po amang ang tariaw mai a fa pa chu han en chungin enga ma jong hriat i nei lo mo kan khwal te khan thu dik an soi tlata ka hriat chu thazai la khan i lo dong song lo ne han ti chuan ngur chala chuan eng ma ka hrelo hriani la enga nge ka soi lo te lo lang ati that mai si lal tum sang chuan eng poni se hetiang kan ni ta ka chuan lai lung lal ne na thu chiang kan hriat thei angai ni chu kan ngoi mai zongin chi khat vek in kara chiat na satak a thleng lang ti a hlom tlat ani nang kamol kil loya kan tlangwal panga hruain lai lung ram nak tu ka hian ipan mai aniang chu hetianga lal le lal khwa kan in kara chiat na thleng hi a thalo ve a han ti chuan mol kil loi po chuan ni elal pa i thu lom lai lung omna po kan la thelo na in kan va in tap mo e mang chu mo a han ti chu chura lal tum sang a chuan nang nge mol kil ni itlen thina hetiang ni khwa hian nang lo han rin tur ka nei lo ni hi kha kan khwal wal te la khan katlang wal ko langin anin soinen thudik ani de ni lo po in va chian ngai reng reng e han ti chuan mol kil ril tuang zet puloi po in lalpa mai thin hi a mol kil zinga po eng ma lo ber hi i mang thiam thina izara khoi sang ve mai ani hi ti in akhi vur mai chuti lai chuan chal ni rata veng tu pani chu ron langin lalpa soi tu kan nei rem mi ti chuan kan han soi mai donam ni an han ti chuan lal tum sang chuan a khowal pani in ya soi du in nei te chuan enga beng kan do lawang ni soi ta che u alo ti ta ka chuan chu mi te pani chuan
zan lama kan ral ven lai khan kan mi man te zinga mi ni hau lo tu emaw run lagin ke ni po khapa khan kut mi don thla ka wanga eng ma hrelova omta kha kan dia kan han har le chuan midang zong an lo in phel vek to zan thim noi alo ni kher bok nen a mel zong kan mu chiang theilo a han tia ngur chala chuan awamak om ve apian phung te po engma in hrelo mi a han ti le chuan pakhat chuan sapan lam deuh sang lampang zong ani ge mai o taka rum azial ve hau lo a han ti zuya chuta zong mongwa pasal tha le midang te po in chutiang mi anom thu le an la hriat ngai hau lo thu an soi ta si chuta lalfa pa chuan in doi zepluata thil ni lo lo in homai ani chu a han ti ngota pakhat chuan kan hmunge ni alo ti ve wata ma se tu ma in thu tak hla taka an lak pui lem lo ral le chuan asangal ka lian le thau zet chu fing phur takin urin zan ni zet kholam akai tak lawa chuan zanin zong kai nge atmu wangin piro kungitan atam theyang ber ken tumin aboi ve kher mai zan alo thlenga khuwa a han thim chuan aral le po mongwa lampanin a chuak zuya piro kungi omnai hi veng mong in to ber ani wangin tu tlo po ngai lem lo ani wangin alama dewa ma se kai mai point a lem lo ral lian piro kungi in anai viau to lai chuan phon ri bulbul thom a thlat mai ding chatin a han ngai thak chian chuan piro kungi in nge ani ti a hrangal mai a han ngai thak chian le zo chuan pakhat mai dilovin mi pahnih nge ni in a hrebok pakhat chuan ka som na che in nar reng mai nang po ilus sun nani khuwa a rei to ke po chu ti bok mani mai zongin imal lu dewani a han tia piro kungi chuan zanek voi tam ka soi to kha ke chuan pasal han nei le lam hi ka ngai to lo shim shim ka kumla alo tam ve to a hetia ka oma ka e tur ka mu hian ka lom to ka ni min be sei to su a reng renga ka pasal la nangma wanga nun chana ni ka hai reng reng lo su ti chunga musit taka min la be sei hi kaning to te ania lo nen ka thlen to ang engkim ka soibo kang a han ti chuan zane ka chuan enga ngoi moi mai la itana thatur ani mai sin mole idu emo du lo mo ka chung puinu ini khopang longa reng ro a han ti lai chuan zane ka thian pa chuan ni e ngai to chiang la hetia mei thai ni ami te mu sit ni rang po hi ining lovem ni ka thian pa ni se nangma ang boka van duai alo ni ve le zel bok nen in soirem me hi in tam ve ve po thazok sin ti in fel melzet dam thluam hena han tia chuta no hoi sen tuma ban boy du ngai hau lo ka thok anga ka e to kam mo om e mai ti ve ngat piro kong i chuan noka min van musit em ngai ve eng moi soi kha me chi om ne mai ma ni la ka in ngai to the kan pa dam lai khan kan pa zare eng kim nei ani lom ni kan pa thina po nangni pan hi abul tum tu in ni ka hai le nem me chia mai ka nia in chan to kap pe thelo mai cheu ni hi in mele in ming a ria piang hian thin dim in kala khu thina sin in chuak rang lo ri chuan ka aw vak do ni an ti ta ka chuan no ka chuan kalang me chejak thei ro lutuk ila shakha pangti in an chuak zui ta an chua fel chuan piro ko ki chuan kongka han kal ngalin apasal minglamin atrap zoi zoi mai ra le chuan akut lo hum ru in kapi itor zong awahan na don vele ma se engkim ka chin fel sakang che ti chungin zoi te in piro ko ngin chu han kaya chuta zoi te hian kapi ke ma ra le ya han ti chuan piro ko nge point amit tui su fai mol molin thom dim zetin aral le chu a han lu tira aral le chuan kapi nai in yem ni a han ti chuan piro ku nge le in engma a shelo emoti in nei lo ve ngatinge na nei ka angami a han ti chuan
ra le chuan hei o sangal sare pani hi nang chuan iring rei khopang midang po tu sak viau mala pelo maila ipek chuan khoi mi nge ti isoya ngai do na a fello zok ke ole kapi a han ti le chuan piro kung chuan tai te kapi ti in min ko lovin kanu min ti zok mai te che i pi ro zong kani em lawang kanina ilo lu zan tang khan karin zok tak enia a han ti chuan aral le chuan ole idu zok dan ni chuan katana har leinem kanu tia ka kam chhuah lo na chin po hi ka the to lo ve engkim min ham silte ni chin maya i in ron kai te ka tu te nge a han ti mai chu piro kung i chuan engkim alo shave ka ne ti a hriat chuan ole ka soi chuak hre viau na in engkim i lo hre ta boka mani fapa ne na zong soi mai ra a poilwa lawang chu mo ti in ti hian chan chin a han soi ta a helai mun kan thlen ma chuan poi khwa choi noya kan ko sa thira kan pa hi pasal tha tak ani wangin an lalpa point adu sak viau mai ma se lu sei chi kan ni wangin kan lalpa hian thlang kan tlak tur thu min han ta ka chuan kan chi puite an liam vek ton chuan ke ni po enga nge kan om bi kang an ni bak chi pui kan nei hleinem ti in kan chuak ve ta khania kong la kan se kan omna hlui chong hoi pasal tha ten minan zui bok ne ma se kan pa wang liu lewin an ni zong an let thei ta hlawa ti chuan triau lui panin kanon kalta zela triau kan ron thlen ma hian poi ho chuan min ron be le thuta na satakin anin be zui ta siama ke ni lampo kanin chana sa hle mai poi lampo anin chana sa khop mai ne tu zok po omlovin kanin thathen zuya khati lai khan tu na kan lal ni ta hi poi pakhatin asat lom man thela kan pa wangin adam sham shama kan pa hian awachan man hlawani triauli kan tak nu chuan kan zalen ta dewa chuta lalpa chuan kan pa hena nang ma wangin nun ka chan lawa poi ralpo kan no let thei poka ka du na mun kan thlena khuwa hial kan din ve nuwa chuan karo rel puya yom turani atita hial renga kan lalpa thu soi kha om po khati ve khop mai lal dang po ni se anti ve vek karing ti chuan kan ron kal zela sapui ni se voi duai lo kan to ka chuta po kan pa wangin kan him zel mai mani pasal mani se thudik ani wangin ka soi lo thei lo ani kan pa kha pa tha top o ka vin po mangai lo ani in ma se ke ma lam fel lo wang ani zo ko me fa reng kan nei ta lo ni ta khi han ti in a han ngoi zui wang wanga ral le chuan tuiti han pe in muang chang in o soi shom ti chuan soi to lo mai la a han ti lai chuan piro kung e chuan tuna kan pasal tha sial nga ma hian ka pasal chu thikin a irte em maya chome zong tura an chuana thinga takin atlai ati in amuna an phum ngal thu kan ham thate mai chu rap thak takani khati hun lai ka chuan ka lo chop ani ber mai kan pa kha ke aya chiang anam lawa ani anga thing thiam an tambi kher lawang ma se he khuwa kan lu nu hian ni chin ma ron kalte pani khan asa chang lai chu an ka rum thu ka reta ni ti in a han tho khoka hetiang em hian ani mo it sik na hian kong alo zom thui the ni a han ti zom le ala do tok mai lo kan pa rong taka thatu te ke chuan hetiang hian min be sin min thlem ta fo maya mo sit na le diriap na nen min ti zui taren ani hi ka thu hriat na an ramwa pui pala chin hriat lovin a bo zui tamai nen ani pokha an mani tha tho ani ngai karing a han ti zui le a ral le chuan piro kungi en ran pa in chuti si in lal hian enga vak angai saksi lo che a han ti chuan piro kungi chuan kan lal fa pa wang khi ni e lal fa pa khi asol lutuk a han ti zuya ral le chuan
an chan tok an hmangai tur ni han ti sapin chua san juin pasal tha sial nga ba in noya chuan a han lut juya sial nga ma chung puinu chuan in thil ti hi in thupreng theidon lowani nangma ni wangin leido kan nei nge yang ina pui fanau te po hian kan tor pha nge yang a han ti chuan sial nga ma chuan a rei to lawang lalfa pa lal ani chuan mual kil na pui ini to don sin a han ti sup supa aral le chuan an tong ringo trial chuan om zian ya shelovin a na sonin an her polta ka chuan thom zong a retan nge mai lai lung dal fanu hi aka lo tum sak vekin cho an pek ton cho hian an lo phel sak thin alo nia thom a chua ro rola tha an vo wangin ani lano pong ve tak tan tho chu ngam ani hau lo zan lama po aka tum sak baka akele kut phorin an mutir zel wangin thom hi alo resa tan lo chuan hriat ngai na reng om lo ni ral le chuan chuat han chale thu thin lai han chin chia chiangin dailama alet san taria sumitu molkil loya hova tlangwal panga in khuwa an chua san tur chu an phur faran lo kher mai ma se an khole an lal te him na turania an ngai mewa wangin kal lo thei an si lo sial ka male tlangwal som zet te la in wa trena khuwa an chua san tel diam to boxi loya hova chuak te tan chuan khuwa po an lat ve viau to sonu thang herani phei chuan ara la fe train khuwa chu te zatin an mu pha chau ani to mai upa loi chuan khai tlangwal te u lai lung khuwa kan la kal ngai lo baka kan pan lam ati kem ti la kan shilong hal chuan enga uizon ang buruta an chip liam mai cholte po chori lam le ti in vai bel a han ban zuya chuti lai chuan le an be selo top thil an tong tat mai an pasal tha sial ka male an khowal somjet siam lek sareng chuan an ran hol ta mai mual ki loi chuan kan dai ngu lan reng chau chuan enge thilom jeni tangai hetia mani mual kilama siam han lek mai chule a han ti chuan sial ka ma chuan in ti lo top tur in ti wang male a han ti chuan mual ki loi chuan chu lai lung pasal tha te to soika adik tina ni mo enga lalin sil mai lo a han ti chuan sial nga ma chuan engma soin zian ai to lo kan kal thui to lo tok ti pa in a failian che chuan bol ki loi oma tak a han kho zok mai chuta atlangwal hroi panga te chuan thingot chong langam bi khek lo voile kata anan ton ta thut maya sial manau te chuan thal lo thlawam thlawe ma se an be seilo top ani ve wangin an ka pu vek bik lo top mai pathumero thui tan lovin an le ji top topa ma se pani ero an tan tlang ta that mai sial nga ma chuan rang takin nga ro kan tha nge angai ni lo chuan kan vain kan thive kan mai han ti chuan thuwang ne in siamin an zui ta hala chumi te pani tlan la anin then ngalo wangle lau mang na tlan ani wangin an chak kher mai sial nga manau te in siam fel chungin thui fe an lo tlan man to sial nga ma chuan thalo alo em wangin an mual kil te rong po seng hoi lo chuan an liam san ve ta vek mai an mi te pani la ngo cha jet chung ani wangin a thim rui to bok nen an mu mai thei bi khau lo zan lama chuan sial nga ma khan zan le riak turanga in soin a chung puinu po an mi man lo veng tha torin a cha khania he ba ka lalfa pa ala tho bok lalfa pa la in midangin an lo vengang ati wang khan ngai thatakin an liam khania an liam lo ani po in an ngol kil te hian lai lung an thlenga ni a chuan thudik an travek don tho nen sial nga manat po an mual kil te da po pot kha apoi mo ma sabek renga ni lalfa pa ngur chala la hian ama pa nge phiaru ani wangin lam tang po akhom thiam kher nen mual kil te ber ala ne thailo wanga lalna la changlo mai ani ma zo khome mual kil jinga loi hi anden pui per ani wangin
ani a om to lo chuan lalfa pa lal ani tonga pasal tha sial ma po mual kil ani to don ani sial nga mala hian ruang manna fel tak ani sa diam mai si mual kil ani chuan lalfa pa thatin lala ain siam ji mai to na atan har salwa ani don lo ti po a hriat chian ema wagin hetianga thok bon bon hi ani reng ani chumeni chuan piro pungi po lo lampanin akal nak mai aral le chuan anunga zui zerin lo han thlen photsela tuma mulo puin a thei anga pui tum ania ani mei thai lo zong among bera omin lo a han thlenga thlam po ne rawin bek te ero chete zong alo nei ve piro kungi ain kat fel chia tia chuan thlang lama tang chuan zane kale noka chu anron lang tamai piro kungi chuan zan lam thil thleng shangalin achem hum ve ran chuan lo nai hlek su ka sa du mai don cheunia a han ti chuan zane ka chuan thu tha sil ingai poi mo lo boka kan ti thei kan mu ti rang che nang hi chung pui no kan du reng reng lo che ma se voi khat kan khoi zong han khoi zong icha ko malom ti in a nai thut mai piro kungi le in aw eng ang ma se ani mei thai aw mai tu ma in sia poni se anron chandon lo ti a het chiang ro pui mai si chuta ilo watin ve ingam chuan min han khoi ta che ti in a chem a han lek ve sa soya noka chuan i pasal khamo irin nange khan kan tha ni kha ma se ngai ti chuanang nang po kan thal juang che thate kan thu i zom chuan i siam lo ni mai a han ti chuan piro kungi chuan ten om lu tuk mai a han ti deuh tuara chuti lai chuan an chak lok tang chuan khai mi pa pachang pahnih leng halin mei che om nem khatia in ti mai awaza thak ve mei che te thamwan tu le tran pui tu tur zo kan di nen aron ti tamaya nokale zane ka chuan chulam an hoi chuan orol thar te mai an lam pan aron chuka han mu chuan noka chuan khanglang chuan a iwahan mol ve ilo in rol ve ngo zoka tugei ni a han ti chuan ro kungi chuan ka fa pa ni khi a han ti mai chu nokate pani chuan ro kugin fa anei lo zia an the chiang si ma se an lam ron pan tu la an mi hriat na hek lo le chuta zale ka chuan chuti nei chuan in vain kan that don chau ti na ni mai lom an ti zuya ral le chuan nang mani zokha ka that zok ton chu mo le nokale zane ka in yang mo kanu voi tam tak in lo ti boy man chu in tuar nge yang a han ti chuan zane ka chuan no pang iwa tong chuang nim pemle no pang lula ka she viawa sinati lai chuan ral le chuan tiang chu han pot dok zokin kanu lokhiang role he mi te la ka hian lavin yum le tongai lawang ti in an lam chu aron pan tamaya zande ka te pani po lo ding tunin an milulak chem chu an lo lek tun vera mai ral le chuan an lam panin han tlan zoka an chemin asa phak lo to ka han ding zokin arin angein an chem anon vai dun zok mai aral le chuan thut niam zok pa in zane ka ngal re ka tak han lap mai chu zane ka chu rak thotin avial ngal top top mai noka thin rim chuan ral le chu aron zon ve a ral le chu lo tol son zevin noka ban tiak rop chuan a han lap zui le sia mai zong noka po a thian pabula chuan luzoi churin ral le chuan atianga noka hol chungin a oma a han song heng mai chu noka po tom tokin a khur ngal zoi zoi mai chuta hun rei tak thin rim man na lo inup to piro kunge chuan taite ke man o ti in an lu aron tan sakta mi mai ral le chuan an ruang chu lo danga in la deuh takin awada an lu ni se lo danga ve ve ta bokin an thi sen bok na chuan nu rol lam to da in a hal zui ta mia thi sen reng alang ta hau lo engkim ro kungin ati fel zo chuan
ral le chuan veng pa zelin kholam an panzui vele ta hemizan mongwa khote chuan leng lian huna po zane kalen noka lo an kal an hong thailo chu lalben hial thegin an boy ta loi mai noka chung puinu le afa te po an mang angin an traper pur to a zane ka zongin chung puinu anei to lo na in afa te pani po an mang ang kher mai lal tum sang a chuan tlangwal a han tira lal fa pangur chala chuan kein ka hong ti in ani lal ni tum reng ani wangin mi puiten an du theina tura adu reng bokani peilo te ma se aliam ve ta no mai sial ngama chung puinu la in men lai chuan ven pui ka ngai lo mi ngai lam te a thalo nge ti wangin veng tura lalfa pain ati po chuan mundaga nula arim ji ve tamai boka chu hundam chang chu in ra le chuan sial ngama ina han lu thuk mai chu sial ngama chung puinu in afa te mutir fel chin vok cho alo chu mekin ra le thom nei haulova abul loading reng amuthut mai chu ate chuak man teu kher mai ra le chuan akalo hupatin beng cheng siam lo la I himani mai ani lo chuan mei chia inina ka hre ho lo wang a han ti chuan sial ngama chung puinu point engma asoi ngam talo sial ngama chung puinu chu han phorin aka no saknu chuan lian ngai anda na lampanin lian ngai khokhat lal fanu duat chutia bale bapuin nok noi kara akele kut por mai ba ka aka no saka lo thutop mai han mu chuan akhongai ve kher mai ra le chuan lalfano min hlau su o nangma pui tur chekani hi ti in an phurna han jai chachuin thomi chua chuan kan pahni ta na poi theia ti wangin aka nona chu alak sakri lawa akut phurna po ala phel saklo an chua don chuan sial ngama chu puinu chu han en pain ka phur rek lo tura chekangai ti sapin an chua san tangala mase dai an pildon tia chuan an lampanin tlangbal pani chakzatin an ron tlan tatlat mai lian ngai la in a hlau kher mai chuta ra le chuan du lo te mase ati nge angai wangin athal han koin thalfang a han thlanon zok mai chu tlangwal pani po le topin pakhat zokero ate rong mai ra le chuan chulam ngai ven man digin ain thelo atom na lampanin lian ngai chu aliam pui zui thoya khatia an chho nu lokhan tlangwal pani nula rim zolbo pan tumalo chho khan ron muin siam lek lo ma se chutia mi pale me chia in kai dor to chu ti wangin an lo umzui mai khani ma se thom pakhatin a chhuwa ta ka chuan tlangwal ho po an ron pung khom chakher mai mei ser chikain an rita loi mai le an khotwal pa pani bo zongin tlangwal tamjok an liam bok nen tlangwal somthum vel bak an ni to lawang ma se ral le hian khomong lama tomna anei lain kholuluma a chhuwa pui wangin tlangwal ta chuan kholu lampanin an tlan liam ta sup mai ral le chuan lian ngai kut phorna le aka an no sakna han phor sakin nula min lau su o tina chekatum lo in pasal tha chal li ra tan tangin engkim ka hriata wanga hetia chan chuak chahi kani a han tia lian ngai chuan amar hol omlek mel thazet bitmeng thibra mai chu pa ati in enpo ain thangam me ulo mase ama chan chuak tu ani wanga ro chuan za tri te ro fel lawa shein ka pasal tha te an local donami a han ti hloya ara le chuan o khua in lu nu lok khan ron kalin an lo man le ta sia zan laya kawatan pui thei ta hlawa tuna po nangma zong turin an ron lan trep ka ring to a han ti chuan lian ngai chuan ani mo kan khua zong ala lar viau sin hetiang kan ni ta ka chuan kan kholam min soi thengem ti in a ming te han zota ara le chuan theye ka soi thlenge yang che ma se he kho hian nu fel tak oma
engkim ka han thil photanga kan liam zui donia han ti zuya pasal tha chal hira le lalfa pa ngun tilala hova tlangwal somsari zet ton kalte chuan mong wa khuwa an ron nai to kher mai an thin rim boka ha po an soi theilovani heti la hian sial nga mate poin an mi te that ve ve to in khuwa an ron thleng trep to bok mong wa khuwa te la an khotwal pani rong taka tha ani baka an tlangwal pakhat thalakap ka hlum ani le zel wangin boy takle ral khel takin hun an mang meka ral le ka pakhat chokero adam chuak lau mai chuti line tu ti hriat lovin an mi man an lal fanu alo hroi chuak dei ti lal fa pa ngur chalan han hriat phei chuan a then chu rim tek tek tak ani ringot mai ma se chutia an khomi te ruang boi pui an ngai miau wangin kong dang alpha pa berin lo zo chu remin a rebok si lo ruang an thlak zo fel ti chuan an pasal tha sial nga mate po ron lang zuin khwala athiman roi mai si thil omdan an hriat chuan an thin awa han rim kher em a chung puinu han mel runin tunge e hремia lo mo a han tile thina a chung puinu la in a ha chiang bok si lo a omdan chu han soi ma se chu tiang tu ma an la sengai bok si lo ma se mak tak main a chung puinu chuan a fa te po khoi me lo chu sialang ma po hian mak ati ve kher mai khuwa han war sela zanin zong kan chaw tlang ba ka nu kan chui zuyang ti ro an rel fel diam zan chuan an be se lo thil an tong ta lai lung la le pasal tha thin dim chuan mong wa kho chu zan la ya an ron be ta thut mai mong wa lam ni se rim tak le ha taka lo hong rim le mi bo an zona wanga zan po mu lova boy an ni wangin an lo mu tui kher bok ne zol bu ka te zong zong ral thuam lak sakin an tring bit mi mai loma zan lai a han pel deuh chuan nu nau trap chuat chuat thoma chuan khopum ron lu in mang lau thabar kholaya tlan kat nok nok la bo lo pachang thenrim in so sa nen an in ni se aron kang tran ta mai si mongwa khwa ta chan chu awa han cheker em pasal tha sial nga ma po in aral thuam nen ra lo ma chunin lalfa pa ngur chala po tran han kho ve sate ma se aralaka eng anti thei si lo lal chung poni se ra ta hian an lo tring medium to si pachang na tua tre rong rong te ran lau mang ang tlan khop khop te no pang nu le pa au thabar thom te chuan mong wa ko chu akhat ta sial nga ma chung te pok circle khata an let nga to biro kunge po a in chete thlanga chuan thalve rakin ani ero ral te hian haltla ka an ngai lo wange ni to ni ala ding on ve bai mai chuti taka an net lo ta ka chuan lalfa pa le tlangwal te po in ban an pharta pasal tha chal ni ra chuan lalmola khal khom vekin an puar hlom veka an khola akang na sa tual tual mai si nun chan po an tam kher mai tlangwal somsari tur zet zinga aza ve zet chu an thi o me me chele no pang po ral ta hian khoilo ma se an lau thabar talangin om zenei lova an plan kwal na lama thal fangdong enge bosat anom ve bok khowar nu chuan piro kunge po ron khu khak khakin ahan har chiang zet chu an khuwa alo kang khuloi loi chu amu masak ber ni in ahan tho kanga ahan hoi chuan mi thi ruang le ran ruang let koi zek zu khan mule in lalmwal thom a hria zui ta ka chuan lalmwal lampanin pasal tha chal hlir in omem ka bedu ati wangin pasal tha chal hlir chuan han bewatin engkim ra le soyanga soita ka chuan ani zong kan mi ni ati in anei ang te khom turin tlangwal pakhatin aliam pui zuya mongwa lal tum sangan engkim han hria chu aril ru awa han na nga em ani zong an phor velova afa pa lampanin han beng sok soka
fa pa lak lo lutuk nang ma wang ve ka ni hi ipa ni poka zak zok an ti chuan ngur chala chu zak ve kher mai pasal tha sial nga malama kal le in ma ni lal mi po dot boli fa do mo nang ni ang pasal tha anom thina wang hi lom lu seilal khuate anin do thni han tia lai lung lal fa pa ngon tilala chuan anaw a mulo wangin a thindim chuan pasal tha sial nga ma oma thamin khongai kanaw chu soiro i soilo chuan ka hlep ral kang che ati ta ka chuan sial nga ma point engkim a soi ve mai bok lai lung pasal tha ten me za don zat chuaya mong wa khokang al lo khuloi loi an chua san dia di mai chu khale chen him taka an lo om to na mong wa khotan chuan awahan shom don taklul em ole khazum kha tun tumata na kan don da theite chu anile ta e